pasal tha rozi ka chu atlang kan lo kom le don tareng maya hemi zo hian thon thu dang nen engemo har san na le rem lo na lian takte o mani lo chuan ron lan le ngal kan tu manga thanem ngai takamin lo view sak le vek turin kan han ngen chewa tin kan zep tel lokanga keima puala ka channel ve pi pu chuat lang ti kha hei kan kalpui chho ve zela signal lama wangin har san na te kan to ka reilo deuh kan chola ase tu na chun kan chun zom chho le a tilama po khan min lo pui le vek turin kan ngen bok chewani lo fing ni omvel an kal le chuan korte kam mun dai nuam zet mai hi an lut ta hlol mai lalfa pa chu a han kual that thata an luna chak dewa chuan lui kam thing le mau ro lui len laya alen khom chu han phi khomin a han phel sina me anun zui ngal mai boka tlema me an al en deuh chuan puk ang reng tuilian in a hrut khuar ti hriat zet zol zau deuh mai hi alo ni a thing te chu an han po khom bel zung zunga mei puyan nun ta hlua mai han thu than dai wang wangin zi ka chuan ole hei thing lian ram kan pel ani deuh maya kan mamual omso korpui ram ani to maya khuwa war chuan miram chunga tlangwal hei zat han big bo chu ahar dona ta hian zan tum toila naktuk tlailam eirel hun vela korpui noi man turin kan thok chuak mai don nia ahan ti chuan tha an ti tlanga chulai muna zan tum toi tur chuan thingfom chuan an liam sanga tlangwal za chuangin thing an han fom chu reilova avum hian avum thur mai le thingten fom zo chuan an chafun te thetin pur takin zanria chu an bar ta ral vengin da po ngai tilo chuan an kal chau boka reilowa tlangwal ho chu an nar ngal tlar mai renga zi kale danglian a chuan engemo thula ti in an pia lui te kam thang buk nuai a chuan an thumu ve boka an chau tlang boka niange atuk jing an han har meu chuan ni alo tlang sang to view mai pasal tha zamana chuan erel kan ngai zeng ni lo nu thloi mo thar le zan thamu ang rima tho hai po kha talom le in thlung hau lo khan vai bel te han pakila kan chafun kan thet le mai tur la ni kan ei pura azan ria tur tlem kan bolanga korpui kan pandon nia kan la tho ma hretani a han ti chuan tlangwal ho chuan lo nui thum hak mai renga zi kale danglian a po pasal tha zamana thoma an lo harve chia an hanin en ren rona zi ka chuan thin thi zanin kan mu hlomani don hi a tha e kan hadam tlang nge ngeng chu alo ti chara pasal tha zamana chuan fiam thu engemo a thoa an nui dar lai chuan ramlama tanga thom lo om chu an hoi thap mai an kutin an hriam po nai hlom hle mai thom chu lo nai zelin lalfa pa le pasal tha du thana fa pa wal bonga chuan sajalian zet mai hian ron zon hi alo ni a thokan hai vekamoti na kalain kha silai ri hriat tur om hau lovin inva phet chuania avaza thak zok vele o pasal tha zamana chuan alo tinu nuapa zi kale danglian a po chuan za thla kan ti hle mai an mani ral nor tura phungbom tu ten man ruai ti ti chu an zak hle mai zona churon tong chuak vatin oho avaza thak vele khonge lo chol to khai a chekhi ke sakhi chek ain tui ka ti mania a thiang riawa alo ti ve ngal sok boka midang po chuan lo pui vatin an han hlang thla an che ngal sanga a thenin na te lo la in an han pha zunga an chan ta ngal zunga a thenin mau bur lian deuh hlek zongin mani zona chuan an boi hlom hle mai renga an hanin peifel meu chuan nauril tram dor alo ni to mai renga sangal sareb nen saza chekle asa an chum boka an saur na me a chuan an zanria fun tur an her ngal boka chuta cho an han bar zet zong an chafun lian an ti em po an mute roi hlom mai
dam tlang le tun anga hlim hian atuk tuk thuan bar le ang mole zona chulal fa pabula ding chuan an ma loka korpui khua lo pe un mai chu thlirin a han ding wanga in mel mak na le in do reng mai hian ading chang jok tan po hlim na le lom na fam ki ma pek lo zia alo hre chiang to korpui lal chu engril ru pu nge mo aniang le ti chuangai tu newa chiang takin eng ki ma hil veka a kho chunga za an nga ya halmam vek lo le sala po tu ma kai lo khan an kal san kha ani sia a thin rim chu han rum chuak hakin an khuala chuan muan mel phian mai boksi chuta ji ka chuan lo sul ho ma a kan noi chil man a tu lang ka ti lo lama an tlang wal le pasal thatam tak an la fe ve ngei dona chung ho lo thlen ma chuan lo chimi manila ala bang tlem chu ko chua po hup mai thei turin tlangwal som ni velin lo chan ni se ke mani in kan du ani lo chuan in malbe kha asong sohlot lo viawang khodang hru zui tur kan ni a hliamemo tluemo nei man kan ni te chiam lo ania kan dan pa nga in panhi selin kan dingang kan in thlop that kha chuan a ma pon an che thei ngai mi lo kha in podar tir mi lo kha tum a thaber pasal tha zamana khan rem han ru te se aral rel nuaya kan kalafu bere ati ta ka chuan pasal tha zamana chu ron tol ma devin ti hian aral rel chu a han seita a lalin hual turin zikale tlangwal som chimloi lama tangin an ron lutang ko chua mi pa ral kai thei chinte lo sai thungau ngau turin valu pa dar bilale wal bongaten tlangwal som an ho ve bokang velet an ni theya wangin walu pasat kongale tlangwal panga in an hnung le sir khau takin an lo veng thungang zona hoten marloya tanga khua halin ma an ron lang danglian ale tlangwal som panga in veng monga tangin an ron hal ve thungang lalfa pale a ho mi som panga in chimloya lutin lalmual kilte an ron hal ve thungang ala bang zongin ka hoin ko chu atangin kan lutanga kan hal ve ngalang a thei chung chu a hloma tan ho kan tum don nia kan ma kan chu ani chuan kan nai berte kha kan pui ngal zel don nia an lalero in a khuwa me wa pa changlai a mu phota tha e ti pa chuan ji ka chu om zenei tak chuan a han mela chuta lal fa pa chu ron tong chuak vele in kele ka ho te chuan sal kan ma molem lo boka ral kai thei chin chu kan vai ma mai dona sin a lo tiram ve maka zona chuan ole ikalang umiang tarle nau pang bak zuwa kalo tumbik lem hleinem mani du dan thewa che thiang in kan lalten min chu alom le tiro pa zaman a han ti zawa pasal tha zaman a chuan ni tu ke a hei ka zona nula mel tha ron chuak vai te se chung puinua ka loi ngal mi mai don sin a lo ti nui ka chuta ralak sumbak in sem turan hleinem a han ti le zet zong an nui thum le haka chuta valu pa sat ko nga chuan pazaman I thu sayang chuan ti tak ro khai hei I thian te fanen haral kan nor zale der to ania I ma me chia rim kan ron khom don ania I ti du don phat chuan lalfanu po pani ngotan kho zika a han ti zom zat mai zong an tong shepa kho chu nui ri thangam to si lo hian an dir tlat mai an nui ringam to si lo pasal tha zamana la hoi pirwa hian akal ngau to mai si ral rama afiam thu le khut thin chu an hlim pui phian na in an nui thangam to ngai si lo chu sen vek khopa in sum angai chang te om thul an pasal tha hi chu an hlim pui thin te zong ani hi then khat patong tui tam deuh te phei chuan la sia zol ani ange sa ala thei si mei chelam hiangai tu lo min der mai boxi an lo ti ve hial thin renga voi khat phei chu an khonu thloi an chau phur pekalom nulian ngo su mai dong wak mai hiania tlangwal tam tak pon nulana zong a in chung puinu atan po an du le an sep na sat an khon bol zakhaya fanu chu pa ho in fui porin imut pui thei ngat chuan thi kan peng che an ti pekalom le ani la in nei mai thelo in ring nen an veru taran maya nikhat chu pasal tha zamana dai nai nang la tur an shefua
an nu thloi chu hril vatin an zui ruk puita alom mau ha ka chuan thingphur tur om takin em nen chuan alut ve a pasal tha zamana thoma hriat na lam chu pan vatin an vain mu ve nge ya thata khian alo besok sok na in beisei melero apumi alo thung a mei chia zokin thiam chitina alem vel po chuan apuan malam chu avai lo funin rondo pongla ma se tala du mi lo mai chu anu anu thloi na soile chu makan ti hle mai kapuan te ka thlauder thula mi khoi zu tum mi lova ka re thiam lowe a hu hanga zo lo te po ni ma na ati e antialom chanchin mak tak tak hi soi tu ranga mai antialom zi ka chuan eng tin nge ro an nei don po hriat vani su an pun manang ti hi a hlawam ve riau maya chu wang chuan ama thei ang berin ikai jok te ang u aron ti ta ka chuan dikan ti vieu loma man mo tak chuan an in sir liam le ta zona chuan eng po ni se ko chua tlangwal silai fung choi pangatal ombel ni ro se duaya an kho kang ron huma man mo ron tlan hote rin aya an lo tam chuan an set a phet thei don tlat ni a han ti ta ka chuan ani don take khan tin atang khan ko chualam chu pakhat thawin kan bel don nia tin khoi lai ber po ral ho buk big na le in dailo zual na lai om thei vekania tutiang kan omani chuan in puitura in au vat kha athang in puizung zung thei turin manor tlang masa ten anor lai te bi mukwal vat zelila apui ngai lai a kan in sem zung zung don nia pazamana khan pui bera aom le mau mai sia abul thleng masa ni tuma kan ma kan nor ngai don ani a han ti char chara chuta valu padar bila chuan kan pasal tha hi adin na kan tol tir le thei don hau lova chu wang chuan abul thlen ma tum kha kan him tlan thei ber na om chun ani ome ati mek lai chuan ko chu an lo nai hle to hi alo ni a pasal tha dang lian a chuan ole thom kan di mangai zual hle to a chu mai ba ka kan kal ho vek chuan kan in veng seng don lova chu wangin heta tang hian mani khan chan thewa liam zui mai la a thang pazamana te kan lo ngak mai don nia anni an ron che rolin mani khana theu khan kan chuak zui don nia a han ti zom zata pasal tha zamana chuan mei cher kha ama a kan nun thin ang bok khan kan nun anga kan then le zung zung mai don nia kan thian ten an mun an thlen hun om vel nga kila kan che chuak don nia mong hun ram pa chuan a han ti a pasal tha zamana chu a tang treu oreng mai anin norm masaka atluk dan te angai tua poi pasal tha pathum ngotin an boron khania anaute nan ron puidon pon an lo tam hne hle mai kha ni si aril ru chuan in tam hne tir kha atum to lo hrim hrim chen masaka khorana mi anin pun khom le ma atam thei ang ber lo nuai bo kha akong om chunan si angai tu na dingin an ma chu a ko zia hrechiang bertu ani boxi tlangwal te tang khau thei tu ra arem thiam hle angai don ti po a hereng mai vaibel thi a han pak sek sek chuan angai tu na tanga kai harin oho kangai tu na kalo kom chiam pek chu a kom tlak lo ber hi tinu nu chung chuan khaile kan mai cherte han nu ni la khualu tang o ti pa chuan dingngal atin amei bu chuan no trek ngal chak chaka reilowa an mei cher an nun kima malam pantur chuan an in ring ta thapa pasal tha zamana chuan ma hruain in masaber chunga chuan amei cher pakhat chu a the kai zawa anaute ho chu an tlan kual ngal zung zunga in pakhata me an han vom kai le chi chu ral tia au hian aron zui ngal mai si kongdang om hek lo le tlangwal pakhat silai chu apuang ngal zat mai chuta in tina tang chuan in rosari alo chuak ngal ku hloma chuti rualin nu nau mang ang chu an tlan koina samai boxi nau pang tram nen kholai chu ari chu mai le chuta mi pa riam nen alo chuak chu an tlungal thlor mai boxi kho chung mun tin mai chu akang ta hlua mai poi hola an kol senin an huai em mai si tin
ako to patrang an ni boka an thei to pin an lo tang ve bok nen silaya ri dura thalfang thlok wing fuwa kara chuan chemle chemin khakri le patling na tuar trele that thin chuan kho chung chu alua ne hle mai nu naw hlau mang ang chu trap chungin an tan koi zor reng boka kho chung chu an ne viau mai pasal tha zamana kaisa chu an ron veng zui ta far mai chu ti lai chuan ko chualama chuan silai ri ain chon ul mai zona chuan khai o ko chualam kan nor puyangai mele be sei lain silai ri ain chon tam tlat mai pazamana le zikale lalfa pate ti lo khan ko chualam nor puyang o udang lian ke ni tlak lama tangin kan ron lut chawange kan ron hel kual khat mayang ti pa chuan atlan dok ngal zok mai le tlangwal ho chuan zui ve ngalin alim hian an lim zok maya zi ka chuan ko chualama silai ri a hriat rual chuan a ho te chu tlan dok pui puatin lal le ka chuan lim chho puatin lalin chunga chuan silai nen an zuang lut ta sup mai lal le upa te chu zu khonin an lo ti tuina samaya raldan an hubdan tur tele ama an ming chiat na thup thei do na an in hriat wang chuan an pasal tha remruat chu fing hle a hria in an lo por na samai hi alo ni a ko chualama silai ri dur chu tiang huna an han hria po chu an pasal tha te in ro sakual vela an langai tak ang deu kha ani a chu tia pasal tharual an ron lang thut le an rum ziela tangin lu sei an ni ti an hriat chuan an meng pho ngang mai le zi ka chuan changkhal hian lal tlak tlai lo lutuk lal lian cheu kan in tong le ta mo kan thu soi kha iwa mang hil ma ve mo min ron u me mo in ron erlet le ani chuan i khuwa halmam vek turin kalolet le ang kati khamo aeng tia kan kholam hoya hriam lek latum tral chu ni chemo atiram mak mai le lalfa pa chuan kan ma tunge dingam angam fa chu ron ding ro se ti pa chuan ama poi ron chuak ka piang chu alo sa thlem nok zel mai si poi ho chuan tom tran chuan i bere ramlama anu naw le kum upa deu ta chu an thai ang chuan dailama an liama hriam chelek le an lam hoya silai choi zeu chu lusei pasal tha le tlangwal ta chuan an thal top zel mai si kho chung chu thoma dai tran deu ta pasal tha zamana chuan lalfa pa chu han awin ngura kho chung hi kan lo chun zomange ko chuala maliam to khai an pasal tha te ram kalan ron le ta ningat mai kan silai rishiat kha tamma ma ani ji ka te pon ron lang ve trep tong a han tilang langa lalfa pa chuan ole ti rual chuan anaw te hne na chuan in silai te so ngal sok ro ko chuala ma kan liam ngal don nia silai so pa chuan alo ti ve soka ji ka chuan khaile tuma deb de om lek suang cheu lu kalam pan nga ro asilai ko mora holchil titi chuan a han tiram maka upa ho po ama loka an luru arin thatlar lar nen mengkhup lapin anin zui chuak ta naka chuta lallian chewa chuan ayang wanga min ron hup ngot nge moin ni chule aron tile chia chu zi ka thin chuan adir ta hau lo mai a rum zela chuan phi lopin luka chuan hnuk chuak hon mai thola i khokang ral me khian role a chan chu kan ron kalma sakin kan in hril vek ichi te khoni puna min run in tum wanga thlengani hi inzu khon lai ti kha kan thelo emo in tielo beng kan nei velom a han ti changkhal maya tlangwal ho hne na chuan phuar hlom vek ula kan ngai tu thadon nia lalnu le afanu te po kha phur vek ro ati lai chuan lian che wa chuan aeng tiam mei chiale zel phuarin tum ni mo aron tile bau chu ji ka chuan ngai thei talo hle mai kan nu pui kan farnu kan nu te sala i kai ang khan kan kai don wangin kan phur hlom mole alo ti ta khol mai lalfanu upa zok chu tre chuak thatin anu ku chuan atap ngal zoya lallian che wa chuan ka pasal tha te an ron ho anga in nuam salawang ati lai tak chuan ko chuala matang chuan an ron ri hul mai le lalfa pa chuan atlangwal te chu mun tia sem dar ngalin
kot chua chu tlak lam le chua lam atanga kar che turin mani chan lama chuan an liam le ta nga la chutia kot chua lam an nai to viu mai tia chuan lalfa pa chuan an malama poi pasal tha le tlangwal som chung ma tur hian an unau ta chu hup tumin an lo ve ve me kaniti a rengal mai silai ri le patling in ro sa hul chuan an thom chu alo hlia hi alo ni ding chatin atlangwal ta chu an malam chu ko muin anin zar phar ve nga la lalfa pa chuan tuma kan hliam thiang lawang kalir ngal tol mai turani e kan silai kan sole man don to lawa atlubang zongte arang theyang berin kan bozom don nia silai tin ko pa chuan a han ti zui zata anin nai boka han ka thel chi zia zang ni heklo le lalfa pa silai puak dur chumidang chuan an lo zom ngal zat boka poi ho chu an hek hiu hiu le mai amilu lak chem phoi zeu to pa chuan bong le dok chua zok pa chuan a han tia lu sei tlangwal kan zam ngai love khonge I han samang o a han ti ngal lau lava silai resort zot le natur tre thom an hnung lamari chu pasal tha dang lian ale valu pa sat kong ate lo in thlop mek chuan an tha chiang kher mai le pasal tha dang lian a chuan nunglam kan bi tel de wanga ye ati ngal lau mai chuti ruala lalfa pa o a hian ngal zat wang chuan nui sakin malam bong o sat kong a chem vai dok zok pa chuan a han tia valu pa sat kong a chuan khonge ke ma sat kong a poi zong sat kong a kan nga ye khuang te tui al liak kan nung tol ngai lo poi mong khang mai chu ka sa kon mi an nga ye alo ti ve lau mai boka zonan an hnung lama tanga lalfa pakoi te ron dok zok a mu chuan alom hle mai ko chua chu ral bit na berani ta hlau mai a chan po raldan kho chap ro khu in para chuang chu korpui ral veng ten lo mu in me an nun ve nga la a chan po mi hring tlan wang ai chuan me nun kha lam kala arang zo ka an hriat wanga ni an lo ngal vat mai renga fere san vela chuan khoni tlangwal ta chu korpui ko chua raldo turin an in hor puk vela lungbu khuwa panan tumani lungbu katang chuan raldan chu ni khatha or kalania ma se trioluin ramri a khama wangin adin pongai mi lo lungbu ka ropui rela liam tlang tuma kalan nia thuyan lakal ma an kholama chengrang au khok rai le an kho chung zo na me khuding an murualin an thei anga chakin an ron tlan let hi alo ni a chu ko chuwa veng ho khan lo mu in silai ka nuam to ka an la om lain silai sole man turin an lo sai hi alo ni a pasal tha khaule lungfing kai suai nge an dar haka ko chuwa chu an lo hual hi alo ni a zona chuan I han nor tak teng o khonge lu sei tlangwal kan ni nga ye tun kan hnung tol an hrian ngai lo hi mo walbong ain thlop zelin poinor thiam lo chi zelin o a han ti zawa chuti lai tak chuan lalfa pa ta chu ko chung lama an ron lang ve hlol mai boka korpui hi ama loka an nor tlom to awang khan tlangwal ti tham an nei to lo awanga lungbuk le perpui khuwa hi phungboma somin an lo watra o a thinglian lalero in tlangwala nei to lo thu thiam takin alo hril thunga valu padar bilapo avirzak zak mai pasal tha dangliana in her tur chu adar chu den dot ang hian a ria poi pakhatin adara muzuk feron thil chu mungalin fe khang chu achok ngal zok mai poi pa fe phoi tumle lai takani boka feilu lampo leya atlangal dup mai chuti rualin adara tang chuan thi aron chuak ngal tuama chuchulal fapa chuan lo muin asilai chuatin ko zata aring hal dur mai le chuti rualin pasal tha dang liana sa tummek poi pa chu avir noka atlungal thlora lalfa pa chuan hetilama tia awin pasal tha dang liana lampan chuan antlan ngala valu padar bila chuan abula pasal tha dang liana thi in abul nuai le chauti riat zeta athu nokam hu chuan a chem chulak sakin lo thu hadam ro udang lian tuma an ron tlang hau lovang ko lam kha ngeng la
lo in ti pachang ram ro ti pa chuan a chem ken chu aleko wa an lampana poi pahnih lo tla na hmu chuan a chem vai zau pa chuan local ro kalo hak rang chewania alo ti ve bala an ron nai zela lam nga vela ni ang tia chuan dok chuak thutin poi pahnih lo be se dan ni heklo a han thing ngal rapa chuti rual chuan an ngal zona milulak chem pahnih chu avai dok ngal zoka poi pahnih thil tum chu a thul tir chiang nge mai tredun ngal thatin an thal ngal hol mai dar bila chu ding mar le ngal zatin chung poi pahnih lu chu a han sat lir ngal tola pasal tha dang liana po chu alo kiai saka chang dang kan thei ni heklo le an pasal tha liam tur chu a veng chot hiani bera malam le sir lam chu a hoi kual ruai reng boka chuti lai chuan an lampana lalfa pa te ron in zui phei a hmu chuan thohua in pasal tha dang liana chu a buai pui ngal vata midang an lo thlen chuan abula poi sa mim chu zen vatin diar fai tak chu phor ngalin pasal tha dang liana hliam thi pu na salu tuk tur dan nan chuan avet ngal soka lalfa pa chuan tlangwal ho chu in silai soru le kalo vengang cheu kathalngul hian ti in achem chu le a chuan a han so bura ka silai le hei pasal tha dang liana te thian dun silai hi lo so ngal ula ti le athal chu bial popa kuai chung chuan a thing thia athal fang chu a dok vung hlat mai le zona bula poi tan pheilai thin nuna chuan abur ngal thoi mai zona sa atum chu a thleng zo tangang lo a mingin khoni an ni ve ringota korpui khuwa hi chu an pasal tha keipomale tlangwal sombak an nilowa khoveng turpo inda tham an om lo ani an pasal tha keipoma hi poi pasal tha khau anei ani shima pher pui pasal tha tela an tlu zo to boxi keipoma chuan hun tha anei thei takin ti ni mo a hoi kual ruaya kiltina an tlangwal te tlu a hmu chuan kan tlome kan in pe a chem the thlak pa chuan aron ti trial ruaya an han hoi kuala poi tlangwal chu panga chia hliam tur lo ding thei an la oma an ni lampo pahni in chanin hliam neu chu an om nual na hliam pui tur chu pasal tha dang liana chau chu ani zona chu ala thin rim don chau mati tur ani akal kual thura midang an om to lo ti a hriat nu chuan in thladul devin udang lian a thlon hau lowang khuwa kan lu tanga en kol ngali ngai tlat an bol pu ala dam emang chumo a han ti wanga lalfa pa te chuan liam tur na deuh ho chu an lo la ve ngau mai ti hian kan bong bor lo mai buai pui nei man kan ni lo ve ati lai mek chuan pasal tha ke poma chuan a ke bula chem chu chara zavin lalfa palama chuan aron dok zok mai le a chem chu lalfa pangong zona chuan avai dok ngal zok boka zona chu a tre thata ma se lalfa pa bula ding reng wal bonga chu alo om mai hau lo lalfa pa chu alo namper lop mai lalfa pa anamper rual chuan a chem pui chu avai chu ve ngal zok mai le chuero chuan atuma thel ve hau lo mai lalfa pa avai thela wanga haron pai phei keipomalu chu nunglama chuan a uai no mai le zona chu lo tho hokin lalfa pa chu makti zat hian aron hoi ka hau mai thilom zia hriat chuan ron tho chuakin mai chuan ti nu pa chuan ain beng fai thuka zona le valu pa dar bila chu in thurual ang hrimin aladam om chun te chu an ron vai ma ve ta mi mai le korpui pasal tha khau lu chu tlangwal tuai tir zolbu kai ve or wal bonga chuan khai thi tlu in midang lu chu an tan ngal zung boka pasal tha dang liana chu zona chuan ko in lalfa pa chuan an nu chu aron dala valu pa ten ma ruin kholam pan chuan an ron rilut le ta hul mai le lalmual lam ron pan ding ngalin an ron ho chau hula zi ka chuan lallian che va hne na chuan i pasal tha te thom ni takmo i lo ngai chang teng u a han ti ve sak boka ko chualama tanga ron ri hul chu pasal tha zamana chuan alo hriat chuan han kiai sakin a tho khan na chu ka chiange alo ti ve bala an ron nai zela
an ni po chuan lo zom ve in pasal tha dang liana mu chuan pan vatin a khayo avazi lo ve danga enge mi tilo turanga yang a han ti ngal thuaya pasal tha dang liana chuan enga ni lo hi ka han cha sual pal ve lok mai ni hi meng da variai chuan alo tilet vara pasal tha zamana chu an bula ron kal ve in bol pu chu athi zinga tel ve em lawang chumo alo ti ve sok boka lalmual an ron thleng chu an lal chu ameng phok ngai mai a pasal tha khau em mai tu manan hne ngai lo tu ra alo ruat chu tlangwal dong no te mai hian alu alaron khai thi su mai si angai na hello taka a hoi lai chuan ji ka chuan i pasal tha te chu long chawa khuan ron loi si le eng han ti thei mel pon put lo khule ati ram mak lai chuan nunglama pasal tha dang liana thi in la boluai chung le chaw dang var papa zonan aron ku a mu chuan lian cheu hei hi bultan ani nun na eng zan nge luang ral to ti pa chuan a chem chu lal lian che va hoka chuan a potol ngal ro ka lal nu le a fa te chuan tre teng tung mai ji ka chuan nang ni khangoi chip cham ro hetiang thleng lo tur hian eng kim hril lokin ni bol pu kha ta local te se arang lamin a han ti zom zata mi puiding khom zinga tang chuan pawalai tak mai te chelem lo tak hi ron pen chuakin enge ni ta pu te u hei ba khi chu du to khram to te u in thuoi lo ho zong su in kuta an tluk zo ta khimo aron ti ba ve nak boka pasal tha zamana chu a han hoi kual wanga amitin kil tinabi boka tu ma hlawom tur le sual rong bol du tur om ang a mu lo ta ka chuan kan pasal tha ta khan min lo hrathiam se hei tu ma ril ru koi tur mel pu ka humi alo mai lal se huanga se chal kha talila remna roi kan the donem niang kan pasal tha le tlangwal hliam te hi lal ina bol pu in en kol sela khonu ho in lo pui bok se a thang a han ti lang chuan pasal tha zamana lam chu hoi thapin ji ka chuan ring fiak thak hian tuna kan pasal tha soyang khan tuna kan chengal tur aniang aron ti fia faka bol pu chuan awan nei thlak le mai aru le a thapoi a khoilo hlau mai ma se thisena hlo nem ve dewa chu wanga ni e a chawni ar pui kha tlangwal ho khan han kap sela hanom sakila a harvat mayang a hliam hi azaw ve dewani alo ti ve chara zona chu chuak nalin in kang rem to khuvung sir vela chuan arle vok ho po an tladia dia ti a ngal maya a thalngul tuai hau pa chuan ar pui thau de mai chu a han tin wanga a thal fang chuan a thil tlang pola ar po chuan a thla khong in a chal chang chu a tal ngal phar boka lalfa pa chuan walbonga ena han nui sak pa hian avate uther vele ti pa chuan a han nui ke ve haya lalin bak chu indinga om to mi silo khotual mi te chu buk sakri mai lo chuan ti ngai na om hek lo le buk zar tur chuan an buai tamam mama chu ti lain lu sei pasal tha te po an tuk chuan tur relin an lo buai ve hle mai boka a ma loka in chem har kha mani tul chuan anin pel su ni ta bere pasal tha zamana chuan pasal tha dang liana hi hetaria puya tul na om lem lowa tin tlangwal somin phulzol in lo wa kai puyang tuna kan male tur hi chu a khote beran ni toa chumi pialama an tlangwal te an tluk telve karing tho boka kan nor hne tura kangai meicher puasa ula akhan ven pui somin khuat lai ma hlatak thlen man in tum don nia in chuan nuwa ruang te hi kan han phum felanga kan chuak ve nga lang hanin hon donila kan in thlen meu chuan an chevek to don thowa heta kan phum mai aniang chu hei cho hi fun zung ula lang kha in pe to chuan pasal tha dang liana po lo han hlang sa ila a tha nge a han ti ngal zunga tlangwal ei rel ho pon an pe ta boka cho chuan fun ngal zunga zona le ji ka chuan pasal tha dang liana hlang chu domin luang dawin in kal don nia keni po nak tiplama te chuan kan ron chuak vele tong chu zona chuan a han ti sapa ji ka chuan pasal tha dang liana kut chu han mer wangin udang lian luang dawin kan ron thleng le vat don nia
min han ngai tu lu tuk lo la thade win lo vein en kol la I ho nge in kan rang la mang chu le a han ti ve sup boka valu pa tele midang te chuan ron thaliam liamin khua athim chian ma a latak thlen man tumin anin chir chuak ta dia pasal tha zamana chuan keni po kan chat chu hun na ye kan tlangwal tlu te ruang hi za takin zalila kanin chir chuak ve ngal don nia kan noi zom vat lo chuan a chan che jok kan lani thei fanania alo ti ve chara tlangwal ho chuan phesang sanga chofun pol an oma than lai pol an om boka a thenin an thian te ruang an lo ti fai ve boka mani zon a chuan an buai mam mai khotual mi po bu khor zo man lo hlawin an phesuo mai an ni hiral an ni e ti zonga in enero anom to lem lo chuti lain nau pangle tar chak lo te ro an kho kang vek mai thira an hoi mai chu muan va hom te lul em ranril tram lain an thei angin cho an lo ngen ve boka zona chuan kanin peifel chuan chu ma dewa va thave o lungbuk le perpui hi chu ain si deuh renga kan film khurangai don hle ania ati lang lai chuan zika chuan an khoin kara ruam rai deuh mun in lambun na na rem zet a oma antia chulai mun chu heldan zona tlang konga kalmai ngai don ani alo ti ve char boka pasal tha zamana chuan ole chuak donila thimtrin ma van we chil kan du boxi a han ti chuan tlangwal ho chuan tho ta sanga lungbu khopan chuan anin zui chuak le tangwa zi ka chuan ma ruain hliam na lutuk le an set ti thuan op thei tur khop pa hliam na an om lo boka an kalpo sot viau mai zi ka chuan aril ruwa pasal tha dangliana alo ngai tu na sadeu ni turani zona chuan rozik eng uinge mo kalsani tumbik chuni chuti taka chaka ikal ngo mai ni nge poilal fanu mel tha anoma chan loi hlau jok aron ti tak langa chuan nui sukin angai tu na ramatang chuan har zoka valu pa sat kong han mel zau pa chuan usat kong nangin ma han hloi ro khai akom tlak lober karil ru hi kaduain kalau kom le nuwa thina lomole ti pa chuan kong sir lama chuan a han ding fal dewa zona vek chuan khati tur khani mai renge ral do theilo le kin kan mi mola khan min nuk chaw mai don alom nui hai pa chuan alo ti a zika po chulo nui ve sukin nang bak ral nor theilo tura chaw tum vom su I ral nor chaw ani po karing niaw lo ve lal intluk zeta isa chia da na zun phuru chaw mai bak vanisu a han ti chuan tlangwal ho chuan lo nui thum haka zona lai soitur shem mai si lo chu ama hria tok lekhian ariat dralvel tamai maya chutian ring nak lai chuan lungbuk ho khothlen dona chan khan rem an soi chu an thleng don titi tamaya zika chuan iding thlan dai lo kangu zona hian mar khan hi tlangwal panga nen hrut se kein chim khan hi tlangwal panga nen kan han hrut anga ralan lo omani chuan tlangwal pakhat chin hril tura le tir ni sela anor dan tur chu helama tangin remin ron ru don nia a han ti fia faka than lo ti tlang boka tlangwal an hroi tur ve chu han pot rang zungin mani chan lama chuan an liam ta dia muam dawm vel an kal nu chuan chulai ram rai dup mai le melma telo chan na du thu sam zet mun chuan dai lut trana an mit le beng chuan chi uluk le lom mai kil tin chuan mela ma se ral mel om ala lang mi lo mai phim khur tak chuan an kal zela an chung lam thingzar tanga leilam kil tin mai chu an bi chianga ma se thome mo thil che zeu tak ngial po anom lo zi ka chuangai thawak lo hle mai ma se an kal zela khuwa chu lo lang mai si tlangwal pakhat chu tlan le tirin ralan om lo a hime iwati don nia a han ti supa zona tepon kholan theina an chuang chuak lol chu makan ti hle a ral veng le engma an om lo thu hril tur chuan tlangwal chu atir let ve ngal boka pasal tha zamana chu kholan theina chuan ding wangin afamak veo
lalmualin khu hal tran nan kan mang don nia ko chualam ven kan ngai to don lo boka chuti ni chuan ama kan chan khana theu kan tang leang pasal tha dang lian ate tran na khan valupa dar bila khan ron ho thung sela lalmual lam thom kan ngai chang don nia mani se muala liamang o ati zom zata mani chan lama chuan an liam zui ngal sanga zi ka chuan kan khua po ti hleine mo i hanin noile rem mai teang ma ruai pa chuan ati bala lalfa pa chuan lalmual in lian ber chunga amei cher chu a han vom kai nola anauten an bul nai in theu chu an lo dep kai ve me boka ma se mi hring thomeng ma ala om lo thing khon chu belin an silai an lekko wa in chua al dura ma se thom om mi lo veng tin inaka nga kho chung chu a eng pup mai ma se an be se angin thom om hau lo mai veng mong lama tang chuan e khai zangai ke ni tar tuak ni le kan tu te rol thar ve ek tran ba khua hian om kan om to lo ve kan lal chuan in ron run don ti ria in per pui lama asahim nan an liam ta ni kha ke ni zong tar chak to lo kan ni a kan kal thleng zo ve don chuang lo ti kan reng mai sia kan ni turin kan lo ngang mai chawani alo ti sai dara pasal tha zamana chuan thamuang deuh khan om ro khai per pui lama chuan kan liam sanang cheu tuk thuan te kan han baranga kan liam ngal mayang alo ti ve ngal luama putar chuan ole kan valom ve o alo ti ngal thuaya pasal tha zamana chuan tlangwal ho chu tlan kualtir zungin chinan hriat chian hnu chuan lal ina chuan in khuarin pasal tha zamana chuan lal zu bel chu choi chuatirin ole hun tam kan nei lova zu khan zung to khai hei leilunga lang mai dona tuk thuan kan baranga kan liam zui mai don nia chama kal potling lo ani oma kan ma len vatila atha ange ti lau pa chuan don fung chula in tho cham don chuan han zuk sai ngara ku khak din chua pa hian bel khanor kwal zung ru kha bel rian ngot la ani tuk thuan kan bar zunganga kan liam le mai don nia zu khre su ma se hamin chok tok chau khano ralep tur kan lani hi a han tinui vei haya zona chuan kapuare kan zupui chuan ka cholem po ati tui phian mai ka ti nuwa pa chuan zikuai i vai hlo kha ka lo beng vele lok teang karin ai na tui dai khoimo hip te pui khami han the phei to a han ti zom zata tuk thuan chu kolen ma in anbar fel diama leilung lan ruala perpui kai tur chuan anin siam mupa anril ru chuan zamna le launa apai tel hau silo zona chuan khayo ma kan ruai ve to ange kan rozi ka zong min nuk le awakang fawang ni sarum nuaya min nu zongin poi mong kha kho hian min lo ching rep palang a han ti chuan tlangwal ho chuan lo nui thum hak boka an nung lama korpui kho ho boi em po chu thlek let ei lo chuan per pui lam pan chuan an in zui chuak le ta thluaya pasal tha zamana le wal bonga chuan nu dalin walu pa te le zi ka chu lalfa pa ho chuan tlangwal te kara chuan an in sem dara ni chi pron lana tang chuan khua chu alumin atang ngal at maya zona chuan ni atlang san tak ma a thui tak kalman chu a tha ti in a phei khai chu a han sep kang dewa karlowa kholan theina chu an chuang kai mai renga kholam chu thlir wangin an nun phung chu apa ngai mel viu loisi pasal tha zamana chuan mit ko akut khum mewin a han thlir wanga an varal mon mel ve kan hriat an ring lo nge min hlau mi alo niang o han ti bal pa chuan ole han thu thlan dai la kan lut vele roi mang chu amang khan ati samta et maya an ral thol te phorin an han in le dai pa noka vai bel beng khat vel an thu chol nu chuan lalfa pa chuan ma ka han hruayanga muang marin i thok chu kang o ati rual chuan zi ka churon ding awin keiman ka han hruai teang kanin nuk chau bi kem nang
muam daleka kan lut mai dona kan thompo kan dim viaw nga yang dai nai chuak anom ngei dona kan film khurlo chuan kan chana cheviau theitlatani ko chua kan in tender le mai don nia lalfapa nang zong tlang chang turini a tuna tan zong mai ruari lo a thae a han ti chuan zi ka don thuizia an riat chuan makan ti zok le a zi ka chuan ma ruain perpui khopan chuan anin zui koile tanguai nguaya thom dim le man mo tak chuan an liam le ta zunga nau pang sava ve chuan lu sei tlang wal chu zat an kholam pana in zui koi ngua an mu chuan lal ne na thlen turin kholam pan chuan mei ko in an tlan ho nga la per puilal le lungbuk lal ta chu muk zeta an lo ti mol lai hian nau pang pali sava ve ta chuan ding takin an laman ron pan ti an riat chuan per puilal chu tho hokin engdang ani lowang lu sei ho ten ron thleng ani ngei mai le hote ko chua upa ho nen lova muak teang thu thaina dai em tura nga ila ati lai chuan nau pang ho chuan an bulan ron thleng ve chil mai boka chuta nau pang zinga alien berle upat mel ber chuan thoham ham chung hian lalpa chu amela lalpa chuan dam dup hian enge ni ta idu chu han soita che nau pang en ran chung chuan a han tia nau pang chuan an thil mu vel a han sei chuan lal te chu lo bungat ngatin ole in tlangwal hle mai lo wa hong ta ula lau tu rom lo ania kan lo wa mu ka nge ti pa chuan ading hal luaya lungbuk lal le a upa te nen ko chualam pan chuan an liam ve ta lua ko chua chuan an lal te chu dingin an malam chu an thlir renga zi ka chu ko chua an thlen don chuan han ding datin a malama lal pani le an upa te ti riat takin engma laulo om taka malam ena an loading ko tau mai a mu chuan makati le mai pasal tha zamana han hui ngal zavin pasal tha zamanan chutia an lalte loading a mu chuan nui sakin an tlom sa ni khi kan han pananga in midle bengero lo chiun de ula ti pa chuan an ma chuak lang ngalin zi ka chuan azui ngal zata an bulan han thlen chuan lal le upa te chuan thata ka lo dong songin an tlom thu le korpui lalin an phung bom duk lo chuan an mani chu arun tur thu le an khua aya ale thumalian chu an khoni po an ne don lo wanga an tlangwal tlem tir chuak mai an ni thu an lo soi ngal thuaya zi ka chuan kan u nau te num na nang mani wang hian aluang nem tok ta he min danin tum nge in khua ka hal theinan min kal tang tir don ati chang takhol mai lungbuk lal chuan kan tlome in duang angin kan chunga in che theyang aron tiba naka per puilal chuan ralak sum chu in duang ang la ula khuairo min hal saklo hra mang cheu lau osai dara aron ti le ta ka chuan zi ka chuan aku ta tlangwal ho han hui zau pa chuan pasal tha zamana chu a han mel zawa pasal tha zamana chuan ole tuk thuan kan bar to a chun cho tan vok min tal sak ula kan tlangwal tluta te ral nan silai fung ni le thi ni sela kan lalte hna remna thil pek in thon don chuan cho kan baranga kan cho fun tur siamin kan let le nga lange a han ti chuan lalte chu tho hokin theitu ke le kan khuale kan mi te an him don phot chuan per puilal chuan alo ti a zi ka chu bungat ngatin ole ni ro se alo ti chara lalfa pa le walu pa te tlangwal te ma chuan zi ka chuan an in rem na thu le an thil del kil chu a han soilang langa tlangwal ho chuan lomin an hlim hle mai lo ku rai tok la bolo chang tum nen an ritale lu maya lal chuan ma hruain kho chung lam pan chuan an in zui lu ta du a so te an bar zo a an cho fun tur te an siam zo chuan lal te chu an lam pana ron kalin tlangwal paruk vel hian bor takin an ron zuya pasal tha te le walu pa bula chuan lalfa pa po ading ve boka per puilal chuan tlangwal te ral na tur silai fung ni chu pasal tha zamana kuta chuan hlanin thitam zet mai hi aron hlan zom ngal zata
pasal tha zamana ipte puipo apuan nal the hiala lungbuk lal chuan in lalte ai o tur theu ron pen suak ro ule tlangwal pathum zelin a hantia raldana tangin zona le tlangwal pahni herse zol lam chu valupa dar bilan aron din puya khuang te lam chu valupa sat kongan aron din puya phul zol lam chu an lalfa pa in aron howa lalte chuan dar bunal deuh hi an ron lek chuak tamai an han hlan chu adong tu ni anuam via wangle silai fung khat theule darmang an hlan nuwa thi thanem tak an hlan le a poilalte hausak zia chu makan ti hlom hle renga chung remna thil pek an in hlan zo chuan in chem har to lova in tlo po ton turle ran ngo te po a khoilam lampo in zon ton ni se ti chuan thu an del kilta kut thing mewin laltele upate an pasal tha te chuan ron chi bai chuak vekin tong tha a in thaliamin lusei tlangwal ram ta na ke pen te chuan lusei ram lam panin ne na hlado nen hlim takin anin sirliam le tangua ngua ato ta